Jausi grupa thok tura interview a nei zaw hnu in wani chu a tlen zaw lo awang chuan a lu ngai hle a a thian nu miao miao hi chu phone call hmang chuan a va bia chuti lai chuan mi pahnih hian a hnung lam atangin an lo vu thlu tawp mai a parcel lian deuhah chuan an khung zui police pakhat hian ringhlel devin office a lo ko lut a an lu hlan chuan secretary chuan an parcel tur emaw tiin an motor ah chuan a lo hlan tel tir daih mai President ina chuan box chu an zawn lut ta a wani awmna box chu a han hawn chuan a chal darah tak a pheikhawk chuan a lo tlawh sak vak leh ngala secretary chu a let thal der mai Jausi Group President Maka a lo ni ringa amala chuan hetah hian tunge lo thawn che a lo ti daih leh ngal ehe nang hian min kidnap ani maw tungei ni engwangin nge hetah hian ka lo awm wani chuan a lo ti ve thung hmeichhe tam tak min hel tu an awm renga nang chui lo chi skill hle mai lo chhuak phut mai te tiin wani chu kai chhuat tuma a lo duh si lo a tran kualna lama chuan an la in muah pal zui weini na hmaiah voi hnih ngawt mai a ben sak fenga a ti tang vak vaka chuan secretary pawh chu a lo tho ngal zawka ani pawh in tunge ni a hre bik lo engwanga chulai bawma lo awm ve ngawt nge ni pawh a hre thiam bik lo wanila chuan police ko mai tum thu te soiin kidnap ang le a ban an pawna chu doctor ang te chuan a soya a thinchhia in a kawlh ve reuh bawk si a min ben ve tho kha aw ma kan a ti ta ka chuan a tlan haw nal kumnga liam tawh ah khan lei atanga a tla tur chu hmeichhe pakhat hian a lo man hman hlau mai a misual ten chu nu ban chu an vuak sak vak vak awangin maka hian a khawngei hle a chu nu chu tunge ni pawh a hriat chian lo awangin zawn chhuah tumin a lo bei ngar ngar tuah lo ni tun thleng pawh in a la hmu zo chuang lo chutia a ban na a ti ta ka chuan chu nu ani theina chance chu awm tlatin an hreta a personal file theihngil te chu an en chiang ngal an company ah chuan hna a dil ti le a project that te lul nen a tling zo lo te an hriat chuan mak an ti let ling zawk na chu thawh tir tur chuan thuthluk na an siam zui ngala an va hrilh tir chuan a lo lawm hle a nula chuan a hawtlai em awang chuan a lo hawa mahse na thar a hmu ani te a hriat ta ka chuan a lawm hle a hau zui te lo ngai zawng nei a phal lo thu le a pa in a borrel san to awangin pasal ani san daih chuan a mal tur zia te chu sawi kai zelin a tap ti ti tamaya mi padang a lo dai emaw a ti ni ngei tur ani ani khat ni atangin CEO chawin a hman thin elevator chu wani chuan a hmang ngal ringawta hre ve hek lo le director chuan intern chawil ani hi hre rengang che secretary in a du sak che awanga a lo thawk thei mai mai ni in an sawi che a na thawk tha bia wang che ti in a lo ei lo hmel hle wanzingi chu tir ani angin CEO office ah chuan a valuta tuma an lo la awm lo a dawhkan chu a van fai em a ti lai mekin maka chuan engei ti a lo ti thut a phut chiang lutuk a tlu chep ni zana miten awm deuh khai ni maw hetai ngei lo ti ve dawn zawk a ti chuan a file ken lai chu a lo lak saka thut mai atum wani chuan imolem ni president thutna ni kha ti in a lo phal lo president chu ni taila a lo ti le phei chuan a nuia za hle a president ini chuan anu ka ni ang a lo la ti zui chuti laiin na thawk then khat te an lo luta president ti in chibai an lo buk ta si wani chu a hoi hai hle a in thiam lo bok si chuta director lo kalin wanzing engwangin nge president office a phalna tel lo vai lu sir intern chawania chu wang aniang ti in a lo hau ngal mahse nangma min tir sia ka ti pal lutuk dan le dun engma ka hrelo ani ti in wani chuan chance pele sham tur chuan director chu awangin chutakara CEO elevator hmangtu chu amani ti an la hre chhuak zui an hnawt chhuak ngei dawna a lan hnuah ama chantu ni theina chance awm awang chawin maka chuan hriat lo wang ani fimkhur tu ang che ti in a ban lo hleuh mai a director la chuan secretary du sak wang ni angai in a lawm lo hle thung
Kunga liam ta a hmeichhia kha wani chu ni nge ya an hriat hla tawangin lawm thu sawi nan zungbun milian zaman chu pek nge tum ta a zana bawma lo khung tu pawh zin chhung kaw fapa niin wanin a du lo awangin azar buai reng thin tih te pawh chu an chhui chhuak ta a tlai ban dawna chuan taxi nghakin hnathawk dang te nen chuan wani chu an ding renga an zawngah chuan marketing car chu lo ding chatin chuan lo in be sei lo ber wani chu chuang tur chuan alo sawm nawl a ngai lo mai ka lo me mi in min lo hrai dawna tiin alo hnar tu in ka bialpa in bialpai ni emaw dawn lawm ni anu in a thlalak a edit sak chu a hmuh mi in an biam chipawn bialpa ka nei ti zelang che alo tih tawh kha a zawm tha hle in hervutin market chuak arah chuan lutin a tlan ngal wangwang secretary pawh chu a chuang hman tawh lo an president sawmna a hnar chu huai sen an ti hlawm hle a miaumiawi chuan alo hrai nge nge a kut chu a tihna tlat awangin anu in thilrit tak tak a phurh pawh chuan a ṭanpui thei thin si lova hri awm a ti thin hle anu erawh chuan alo hre thiam hle thung director lah kha a laka a sual thin si a la tam tak pe in bawm rit tak tak te chu a chawi tir thin a a thauh balh chang pawh in thatchhiat le in tih no wangah chuan a puh tlat bawk si tui bawm lian tak tak te chu dah khat tur chuan a ti li a a banna awang chuan a chawi hlei thei si lo mark ate haw tur chuan office la eng reng mai chu hmuh in mak an ti hle a tui in tur edu chuan ka lei sak mai ang che markah hetah hian hetiang thil ti tura thawk pawh hi ka ni in ka in hre lo a ti la in hetiang lekpui tih peilo chuan i bang nga lang director chuan alo ti zel si chan tha tak awanga min ban ani lo chuan ka khing thei chian nia zana dawmna pawh min pek nge ngai dawn a sin wanin a tih pawh in i du le min khing rawh China ah hian hnathawh tur zawng hmu zo thei tawh lo tur khawpin kan siam thei chiah sin i du lo ani chuan chawi sawn mai mai rawh a tih zel awang chuan thei leh thei lo chuan a chawi hle a a thauh ta mahse mark a khan alo chelh sak hman hlova director chu a beng pawp mai lo in sawi thiam vak vak mahse chutianga che tawh lo tur chuan a zilh zui ta hre pa engtin ngei kut kha i tihna ta tia mark kana zawh chuan misual wangmu le a ui wang ania a ti ta ringawt a zungbun an cha pawh chu alo thleng ta mahse mark a chuan amah kha ni lo ani chu ui se wang ani dah tha rih la ka zawn hu hunah ka pe dawn nia ti in a pe let hle a chumi hnuah chuan wei ni chuan an pu chu mpeng rihriatna lamah a chak lo hle tih secretary ka atang chuan a hreta a chu wanga hearing aid vuah reng thin pawh alo ni Mr. Sunga chuan director te plan siam chu a tha tawk lo ti in a sawi sel a midangin an biakna sa tem tho awangin kan thawk ho thei lowang ti in a hnawl ta mia mai Century Wonderland project chu an company kumpuan project lian ber ani si a secretary pawh chu a mang ang ta wani chuan lo hmu rengin siam dan tur chu a ngai twa ve ta a na te chu zan thum lai tlai var thak thak chuan a thawk director hnenah a project a hmu chuan tha chu alo ti hle a mahse wani chu a haw hrim hrim a kan ti min thlachan ve dawn kan buaipui laiin zan thum lekah ka ti zoe teilo ti vel emaw i vein ngai fing ve ti in file chu alo paih sak dai lungai deuha a chhuah laiin secretary chu a hmu a mark a chu a rilruah chuan a rawn lang thut mai a bulah chuan vakalin sir thil hmuh tur chi ka nei a ring deuh chuan ava ti kher a hearing aid pawh kha lo hmang lo bawk nen a thil sawi chu alo hre si lo engmawi sawi lo kun hnai te ti in alo sawi that tir zel a secretary alo lut thut bank dar chu alo peta a project a siam te chu a en tir tha lo ti hle mahse midang a thawhpui tawh in an ringa wani erawh chuan Mr. Sunga chu beidun nan tala hmuh ve hrim hrim a duh thung zina lah hian alo bebuai ve chen bawk a wani la in a chhang tha peih bawk si lo a thian nu miau miawi hming chu lam ri in a in thlak reng thu te a sawi thul milian nga pek a tuma milian som thum pon alo duh si lo a ti buai peih lutuk chu ningin a tawngkam ten awm tak tak awang te chuan a thin a rim hle a
wani chuan a beng hre pasin le chuti chung pawh chuan alo la ti buai chhun zawm zel tho Mark a chuan a thutna lamah chuan wani chu alo kuah phei daih a ka bial nu nih hi a tih chuan wani chu a meng kawk mai dawt sawi su ka chhui chiang vek tawh che u zinan a tih takah chuan ka hnathawk anih hi a ti le a kan chhung kawhnih te hi thawk dun rengreng kan nih thin kha he nu wang mai mai hian in hmel ma lo ti ang a ti pawh in hna leh mimal thil chu thler hrang thiam la haw mai rawh Mark a chuan alo ti leh muk a tunah chan che mahse i tlat fal hunah ka zuah ho lovang che zina chuan ala ti leh hrama Mark a thin rim chuan dawhkanah a hmai chu an nawr chilh tarup mai a a thian te la chu hlavin an tlan che daih tawh bawk si I lo ti buai le nih chuan I chak lo viau ang tiin dawhkan an tih ke leina tur paisa te chu a chawi tir zui a ngaidam dilin zina chu a auta chul mai weini erawh a rukin alo lawm hle Mr. Songa te nen chuan in bia in thawpui tur midang an lo thlan fel tawh thu sawi mahse an design thar chu en sak ve hrim hrim tur chuan an ngen a weini chuan a plan siam ani awang chuan thiam takin a hrilh fiah nga zel bawk nen tha alo ti ta hle a thaw ho pawh chu alo rem ti le hlohp mai company lamah pawh a thawh tha diam awangin wani chu secretary ho chuan an chawi mawi ta hial a director erawh chuan a thik hle nakin lawkah a din hmun te pawh chu lo la luah lan thei mai dawn chuan a hria a hmalak dan tur a ngaih tua vata ngai ani chuti laiin Mark a pawh in wani nena an awm dun lai suang tawh in alo khi deuh suk suk a aia thui te alo suang tawh belh vel chu niin a inthiam lo leh si director la chu thin rim deuhin alo lut a hun reilo te intern a lo awm ve mai mai plan chutianga midang thawpui na tana a hmang chu alo complain a kan plan kha a tha tawk rih lo ti chu ka hria mahse wani pawh hian puitu a nei wang mai mai ani secretary nen hian an in ngai zawng ani alo ti ngal bor bor mai a secretary thil siam chu alo ding zawk mai engtin nge ka hriat lawa chutia I lo Mark an alo ti chuan a phan nasa hle a chutah Mark a pawh chuan hre thiamin keimah lawm puitu chu a ti ta ringawt a midang talen isik tawh chu heta I lo thaw rei tawh awangin ka sa chianga ka ngaidam ang che a leh pek erawh chu a awm tawh tur ani lovang tiin a khak zui hlak lawm thusawi nan tiin wani pawh in thil pek chu Mark a hnenah chuan a va pe dawn a hei hi dan kalasin tichung reng si in alo lak sak ve Mark secretary an en saka tum pawh chuan alo phal ho lo amah chuan hongin no alo ni a engang pawh in buaimah la tui erawh in thei ngil ngai su tih hi alo in ziak tel bawk a a khi ve vur vur mai director kha ala beidawng duh chuang ho lo hmeichhe pakhat a kazen chu kovin kumnga liam ta a an mizawn hmeichhia anga lem chang tur chuan a hmin thei ta hlo a wani erawh a nu dam that lo awangin chawlhte a dil a damdawi in lamah chuan a kal deuh reng mai bus atanga an chhuak chu mi in an lo su thlu pala a tiffin box te chu an chhui sawn sak daih leh ngal a kut chu ala bawh thi zui tumah chuan pui an tum bawk si lo beise lo takin a Mark a kha nihliap nen a bulah chuan alo ding hlawla alo pawm tho lawp mai in en deuh wang wang ama inah chuan a hruai hawta a kut te chu a tuam tir a nu in lo video call in chanchin te alo zawt chiang keipawh ka zia tawh lutuk minor surgery tur mai mai ania zanah chuan lo kal tawh lo mai rawh tin alo hrila a awmna chu miao miawi te in a nih thu sawi in a buai chhuan lam chuan khawl chu a dah zui thuai a enga ti nge daw ti hrilh kher a Mark an a tih chuan mipa nen kan awm dun tia hriat chuan min vahlum duh mai ang a ti palh ta hlohp mai a nih bial pa kha Mark a chuan alo ti chat a theih ngilh palh kanu hriat loin kan in date a a ti leh zai a Mark an alo hnim hnaih deuh a a hriat te chuan a zam hle a alo mai mi chhing tup ringawt lukham lak alo tum lek chu niin hawtum la chuan a rem ti bawk si lova a khumah chuan mut tirin a nih erawh chu sofa ah a riak ve thung a tukah chuan mawi rengin a bag chu a la a haw mai a tum secretary chuan alo phal leh lo hnathua ngai a
a ti pawh in I kut a lanat kha chawl hahdam ve mai ro tiin tuk thruan eitur te alo chhawp thlap miau miau in nen chuan in bia in mark a awm dan mak tak mai te chu a va hrilh a duh chian ni hrim hrimang alo ti erawh chuan hmeichhe chelo deuh deuh in an bawr reng a lawm oi awm lo lutuk alo ti ve thung ani chuan a house a si a in tih hlim nan khung bo che tum aniang alo ti leh mai chu a hlau thawng ta hle tun hnaiah pawh voi hnih lai min fawp tawh nia aw a tih lai takin a bulah mark a chu alo ding zuah mai si a a hmu thut chu a au thawt khawl chu alo la awp sak daih zui alo kun hniam phei chuan ka tih pal lutuk khawngei takin min ngaidam rawh min khung bo su tiin alo ngen tupa chutiang mi ah te min ngeih le I du lei haw theih ang mark a chuan alo ti hmuk a thin rim deuh ni a hriat takah chuan a haw le ngam si lo mark a office bang lo haw thleng pawh chuan alo la awm reng a a room ah chuan valu tu in alo inbual mek chu a va hmu rang deuh in chhuah chu a tum a mark a chuan alo hmu hman si sexy deuh in I inchei a ka room ai lo lut le nghal engei duh tiin alo flirt kual der vel a alo in veng ve nasa mai mark ala chuan ala nui vak vak zui anu kan tura damdawi ina vakal chuan alo thu tum bur a CCTV footage ke en thei vek inei hawngai lo khawngei mipa inei awm em ni a ti chuan ai nu yawm si lova keimah in kamungam lo a lawm tiin a sawi ngam lova miau miau I ina riak anga a in sawi takah chuan anu pawh chu a lung awi thei ta chauh ani kumnga liam ta a hmeichhia nia in sawi Betty chu secretary chuan alo hruai lut ta a director mi tir ngei mai kha alo ni a ban te chu alo tin a der vel a mark a chuan tak tak emaw tiin hlim takin alo kwa a kut chanchin te chu a zawt a adam chhungah nuamsa taka awm theih nan zangna dawmna million sawm alo pe in lian tak leh chhiahluah tam tak te ala pe zui a nupui ang deuh chuan alo in ngai hme a zungbun te kha ala pek ngei alo in bel sei ro hle amu mang ramah pawh a man phak ngai lo te chu a nei da si a hlim lutuk chuan chanchin chu director hnianah chuan a va hrilh nghal vat ani chuan wani nen in khata an cheng dun mek a a duh sakin a ngaih ven bawk si I din hmun kha ala luah lan thei reng chi ania chu wang chuan rang takin chet lova tang che tiin alo fuih ve thung a tukah chuan company a vakalin mark a chu sup a va pe a an pe atangin wanin alo thlir reng mark gaga a tikwal vel te chu alo thik deuh nge a tawng dan te alo zirsak mark an good morning alo ti pawh in morning ti chavin a chhang mark a chuan a rukin a hnathawk lai vel te chu CCTV atang chuan alo thlir ru vel a secretary lah chuan alo bih pui ve dun dun an thawk tha em ti ken dik mai mai ani hi alo ti ve zai sup alo pek dawn chuan alo la en renga wani chu a zoom bik ti a hmuh chuan alo nui put put mark a phu zawk Betty sup lo pek kha in tir alo tum chu ni in ka in chak lo nangmah khan in mai rawh tui ka in dawn tiin wani no pek ngei khan tui chuai in zui nghal zat tlaiah pawh wani lo bang chu a kara chuang tur chuan alo sawm a company a thawk ten an sawi duh lutukang tiin alo hnar lut mai mai te a chi lo ka bialpai min lo hruai dawn ka va hmu ngai si lo ve bialpa chu wani chuan miau miau hi chu va khawl in hello pa a min lo hruai dawn tawh em te a va ti vel in neih hma hma a pa a ti vel te chu mark a chuan alo ei lo hle chutih laiin Betty khan a dam that lo chuan lamin mark a chu alo be ve bawk si a an in thla haw thei ta lo Betty chu alo in la dam lo vel hle a damdawi inah kalpui a tum erawh chuan alo duh lova mark a chu lo kawi in alo chhai kual vel a duh thu te chu a hrilh mark a erawh chuan hmu hahdam turin alo hrilh ve thung gift min pek tur inei thu secretary in a sawi a alo tih takah chuan naktu kak alo thawm dawn che nia tiin mark a chuan lunghlu thi a man to tak mai chu a rawn thawn a mahse chu chuan a ti lawm lo hle a man lam aima in zungbun kha a duh zawk a a nupui a nihna lan tir na a ngai ani tlawm nan eitur a siam sak te chu company ah chuan a va pe leh a canteen ah awm tho sin mi lo pe duh tawh chu
Maka na ti pawhin a pelui tlat. Wani chu biain middle school an lo kal ho tawh thin thu te a sawi a. Wani chuan a hre chhuak zo tawh mi a lo. Mahse Betty chuan an inah leng tura a sawm tlat avang chuan a hnial hriah bawk si. Office banah chuan ava leng ta ngei a. In iva nei nuam ve. President nen hian ingei nin lei chinna tiin Wani chuan a zawt mia. Anupui hual ani hi na thok pakhat chuan a lo ti. Ani maw? Oh, makeva ti awm ve, min thik deuhem ni. Ai, thik lo ve, kalawng pui lutuk zawk che. Heng in le chia lo zong zong te hi ama min pek vek ani hi a thin lungah hian kalal bera kadu apiang chu min pe mai thin. Enga te nge chu mi soi khum khera. A chan chu lo zar buai ve to lo la kadu wang mule. Kapasal tur ani hi. Oi, chan nu isha swal ani chu engmang chu tiang kan in kara om hlei ni. Hemi wanga min kawi ni chuan ka ho to mayang. Ni thum chunga inai cheng ani lom ni. Ka te chu thil dang wang doi lom. Engmang buai na turin nei lo. Min ti buai to su. Ani chuan company hi chua san la poisa ka pizo kang che. Ni lo ve poisa chu ka thok chuak ve mayang kut do ka ni lo. Betty thin rim chuan a lo beng chor mai. Wani po chuan a beng let ve ngal. Betty chuan na thok ho te chu aman be tira ben le atum lai takin maka lo lang ta si. An lo insual fe man to. Phakar chwa in chwa ta chuan anam thlu a. Wanin a beng lai chu a lo hu man chia si. Le lama ama chan tu nia angaya wangin. Betty chwa chan lo thei si lo. Ani la chuan kutmin thak ringuta ka chia ru ka wangin ka hawa. Mindil chave mai chu ni se kapi mai turania. High school a ka kalpui thin ani hi. Betty chuan a lo ti zai zaya. Karubuk lo min benga ka beng let ve mai mai ani kha. Wani chuan a lo ti ve thung. Masema ka chuan a bek chu chek lui tir thovin thi chu lo ngei si. Wani chuan a beka chuan chia hlo ten arukin an lo da te hre thiam ngal. Engpo ni se ava ho toro. Maka chuan a lo ti muta. A kal mai lo awang chuan. Horo ka ti chu ti in ala vin vak zui. Wani chu a rilruan na hle a. Mitui tla zui zui chuan a ho. Thisena mo wang khan Betty chu a rukin a lo in zai thi ve topa. Weni kut thi zo ka ni reng si. Anin swal buai na lama khan dar thalang ti ke in a lo in atani. Wani ho tur kha zina khan lo mufu lawin. Secretary khan a lo en thla ve reng thawa. Damdoi in lama. Wani ho tur kha zina khan lo mufu lawin. Engtine motaka khoya tuma. Mahse secretary khan a lo mu lau mai. Damdoi ina chuan a shwai ve zai. Secretary khan a zui ve zela wang le. Weinin a biak chat du lawa wang chuan. Engtin ma che zui ngam lo. Wani nge Betty zo ki idu. Ti in ma ka chu secretary chuan a zo tahiala. Betty chu kalaka athil ti chata wang chawa ngai sakani. Ti in a lau chang. Mahse ma khan min chan tu chu nupuya ka ne yangi disya. Engpo ni se ni san thil thling kha lo chui chiang put te. Thil dik lo om tlatin ka sya. Ni reng ani thil rudu turmi ni in ka shelo. Ka lo chui chiang nga lange. Atu ka chuan ma ka chuan wani chu office a chuan a kova. A kutliam chung chang chu a zot. Idu chuan min ban mai ro. Ka ring sa lom ti in a lau chang dai. Ka chui chiang do na lom iru ka ni nge ni lo. A lo ni lo ani chuan. Lo ni po ni se enge. In pa ni hian ti bai cheu ka tum lo. In mi mal nuna hian in rol na chan tur ka nei lo. Wani chu akal le dai. Bana la chuan jina kara khana ho le nga la. Ma ka chuan a lo mu kher bok si a thik le. Zute a in pa vel. Ama zana damdoi ina a shwaya wanga lom tu soinan zanja eidun a lo rem ti ve mai chawani ti reng a shelo. Chutia wanin a biak chat du tak lawa chuan. Zina chuan a thil in tura chuan damdoi te a pol ruk sakta a. A in zo ta vek mai le. Mahse che talak ma in maka a lo tlenga. A va sop shep mai. Chapluam min zina chu a in thiar filim zui ta a. Wani le maka chuan zan hun an mang dun ta zo ka ni. Zi nga chuan mo phurna ka la vekang ti mahse wani har fim to chuan. A rui lai rem changa a lai muti in a thina rim hle a. A chua tir ngal. A lau ber chu anu ani. Maka po a in thiam lo hle.
a nu la chuan a room tin chu a lo biang phei hmia tawh mai si bihrup na tur a chung hmu thei lawk lo secretary pawh in ma ka hnenah chuan thi kha wani ruk ani lo thu a lo hrilh ve chiah a tukverh atanga wani lo zuang thla chu an lo pawm fuh chat mai mahse ani chuan a la ngei tuang zel chutah Mark a chuan ka duh che tiin a in puang ta a bial pai nei lo tiraw enga nge dawt teisawia a ti le chuan chutah chuan lo buai na tur i nei lo wanin a lo ti ve thung min duh ve lo tina em ni ka duh ve lo che i nupui hual nen khan hlim takin hun va hmang ro u wani chuan a hnawl ta phawt Betty erawh chu lo in sawi fiah char a ka duh lutuk che a ka thi ka ni chu wang ania min ngaidam rawh tiin a ngen chiam a Mark a erawh chuan ka hnenah ni lovin wani hnenah chu ngaidam chu dilang che a lo ti ve thung a nu chuan wani lo haw chu zana a awmna a lo zawt a miao i birthday kan lawm a ka riak ngal deuh lawm ka rui ve deuh a ka lo khawl thei nghil deuh che ani tiin a in sawi fiah leh zung a mi ina hotel a awm angan lo hrilh kha an lo thawnh sual ani a nu chuan a ring ve mai a pasal nei lo reng tur chuan ka ti lo che mahse hna te hi han thawk phawt la in neihna tur sum te pawh kan tuak ve phawt dawn nia tiin a lo hrilh Mark an a lo khawl chhian awang chuan wani chuan a ning hle a la duh lo secretary chuan lo khawl ve le in pu hi a dam lova damdawi in kal leh damdawi ei a duh bawk si lo a min lo pui mai te ka buai pui a duh bawk si lo tiin a lo ngen tawp a va thlen chuan a pang a lo sa vur mai a thei leh thei loin Mark a chuan a lo ren hle lawang te khan ngaidam a lo dil hram damdawi chu doctor chuan lo pek a tuma a duh si lo wani thin chuan a tuar ta lova ka dem lo che ka ngaidam che lawm tiin damdawi chu pek a tum ve a lo la duh chuang si lo ka hawsan daih dawn che tia wani haw tum erawh chuan Mark a khawsik sang lutuk chu ni khaw hre lo chuan a awm der zui ta a wani ti ngaina hre lo lutuk chuan damdawi te chu va hmuamin a hmuiah chuan a zuk fah ta ringawt a lo lem dawk dawk a lo har tawn hnuah pawh chuan Mark a chuan secretary chu va khawl tir leh a damdawi kha a ei le anga ia nangmah lo chuan kan ti lui thei si lova i lo kal lo chuan a thim a yang ti a va tih tir vel peih lo deuh chuan wani chu a lo kal leh a Mark a lo ming dere zuk a lu te chu na deuh ang te chuan a lo sawi vel a wani chuan damdawi in tir a tuma a lo duh lo a hmui chu a lo ti pawr le vak vak a fal lo phut leh pek chu niin wanin a in luih tir ta borbor mai hawtum chuan a la phal lo zui huan lamah chuan hruai hrangin nizan damdawi min fahna chan kha min duh wang ani tiraw tiin a zaw zui hmia chan mai dan tur pawh a lo hre lo chutah Mark a bawk chuan ka duh che ani engti ka tangkha nge ka hre lo mahse i bula awm reng hi ka duh ani ka hlim nai nil sin tiin a hmaah chuan a thing thi a lunghlu zungbun kha phorin Betty nen hian kan inkarah engmah awm lo ka bial nu i ni duh em tiin a zawt wani pawh chu a lo bu nghat a hlim takin Mark a chuan a lo kua a an in muah vel awang chuan secretary chu a lo lai hle ngaidam dil turin Betty chuan wani chu office ah chuan lo kal chelin a lo hmu a a nena takah chuan Mark a awanga ti ve mai cheu ani zandra ei puiah te chuan a lo sawm mahse a rilruah thlak lo ti lo hria in wani chuan a duh lova Betty in lo potlet vakin a bag atanga a zungbun bawm lo tla chu a hmu a hei hi iruk ani maw a lo ti ngal ringawt mai kata nih kha khawi ka ru bawk lo wanin a ti pawh in a pelet duh lova director pawh chu a lo kal Betty chuan in hnathawk nu hi kutkem nei ani in pu zungbun hlutak kha a ru ani a lo ti zat a he thil hi kata tur ania kan in hual huna min pek tur ani hi ala ti zui i va zak lo ve a tiin director chuan wani chu ben a lo tum ve ngawt a amah zawk chuan a lo beng pawp mai chuti lai chuan Mark a tian lo lang ve le a Betty chuan a lo hek leh ngal zawt mahse wani chu a lo zam tawh bik lo pa a thil ruah min pu le a tiin a lo kuah vel ta a Mark a pawh chuan nangni pahnih khan wani hi lo ti buai tawh suang cheuh ka bial nu nia engmah ru ngai lo tiin
zungbun pawh chu ama pek nge nih thu te chu a sawi zui mahse ka chan him tawh che kha ka bula awm reng min tiam kha Betty in a tih chuan unau nu angin ke en che min chan him awang khan thei tawp a rul let che pawh hi ka tum ani imo nu angin en la za hle tawh ang che maka chuan alo ti hmuk a director nen chuan hmalak zel dan tur ngei tawh in Betty chuan maka chu pasal atana nei chu ala tum hle maka le wani te an lo in chhai vel hor hor lai chuan phakar deuhin Betty chu alo kal le a leng chhuak lukila kan bo ruak siam that nan ka thui tang che ti in wani chu alo som tak tak emaw ti in maka la chuan vakal ro u in nge hi tha lawm ti in alo rem ti ve mai chuta director khan zina miroi miswal te bawk kha lo ruai le in hmeichhe pahnih an lo kal dawna thlalak ka lo thon ang che pakhat chu lo da tha ang che u pakhat erawh kha chu na vak loin in lo hliam ve dawn nia ti in a hrilh Betty pawh in maka chan tu chu wani alo ni reng ti chu alo zawt chhuak ve che a makan ala hrelo te a hriat erawh chuan alawm ru hle miswal te chuan an lo be buai ta chi a zuin puya ten lo som vel Betty chu hmelchhia ti in an nor sawn dai a wani zawk chu an ti buai chhun zawm mahse an piah lawkah chuan maka chu coffee in paih in alo thu hahdam tih Betty chuan ava hmu a amah chuan tranpui tu te chu a au zui vak vak maka la chuan bengdar chu a vuah lo lai tak alo ni awangin an thawm chu a hre si lova Betty chu an suih sa zui hret mai director mi tir te kha an lo ni mi alo an lo thleng phei ve che a Betty zawk chu wani chu emaw ti in an lo khawih chhun zawm ve le ta hret mai secretary chuan maka chu meeting nei tur chuan alo kova chuta wani chuan police kauh mai a tum thu a sawi taka chuan miswal te kha hlavin an tlan chheta ni anmah ni tibuai tu te erawh kha chu an la awm renga maka te chu lo kalin an lo sawi sa hrep wani chu alo ngai sak hle a Betty chuan a thik hle an tum anga thil a kal tak lowa chuan director pawh chu a thin a rim hle a chuta lem an channa chan ber la chu wani alo ni reng ti te reilo te a makan a hriat chhuah theih thu te an han hriat takah chuan an la tuar ngei dawn pawh in a lang ta a director hlau thawng chuan in rawl chhun zawm ve du tawh loh thu chu a sawi ta daih mai mahse nangma min thlem wang chauwa hetianga awm hi ka ni i tel ve tho kha ti in Betty chuan alo kal tir duh mai bik tawh si lo tichuan remchang an hmuh ve le wani chu an kidnap ta a Betty chuan chemte nen vo zuiin maka chu kalsan tur chuan a hrela in le lo le pawisa ai pawh in maka chu a duh ber ani thu te a sawi director erawh chuan chutiang sawi duah ngai lo i tih tur chu ti mai mai rawh alo ti ve thung an lo tang dun reng ani tih chu wani chuan a hre thiam ta a ti hlum mai lova a hmai han thai ran sak vel te chu Betty chuan alo tum lek chu lo ni in van nei thlak takin a maka le secretary te khan lo thleng hlova Betty chu a beng thlu tawp mai director pawh chu a bang bik lo in soifia tumna sa viau mahse maka chuan a chet dan chu ngaidam mai mai thei ani lo thu a hrela amah chan him tu kha ani bawk si nen hriawm chu a ti ve hle chuti laiin secretary chuan an thil chhui kha a chhahna a hmuh tawh thu a rawn sawi a director nenkezin an lo ni reng ti te chu an hre chhuak ta kumnga liam ta a ban hliam le maka chan chhuah chung chang an sawi takah chuan wani chuan a mani ti chu a hre thiam ta a khapa kha a hmel pawh kha a hmu chiang hman ta si lova tunge ni alo hre bik lo alo ni Betty la chu a phung zawl der ta vela doctor chuan ala beng hrep zui director nen chuan police station lamah chuan an hrai phei ta a maka chuan kumnga chhungnut mai alo zawn tawh wani chu a hmu ta a alo tum ang ngei chuan nupuiah a nei zui ta ni ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni le ta a hetiang drama te hian hmingmu mal tak an nei ngai lo awangin midangin an lo ti tawh tih kha ka lo hre miah lo a in lo en tawh chunga mi lo en non sak le wang khan invite chunga lawm thu ka rawn sawi e next video ah kan in hmu le theuh dawn nia aw